Awle hei tun tuma kan ngaihthlak ho tur hi chu a pawimawh dawn viau mai a, hei Mizoram deng chhuak ruihhlo man kha a awm a, a hmingah pawh Hawngzali Sawmli kan ti tawh mai a, tichuanin First Cry dawr hi Kulikawn vengah a awm ni ngei tur a ni. Kulikawn veng branch yma hian khar turin thuchhuah an siam bakah dawr neitute an ngen hmak a, tichuanin hei Ruatfela nu hianin Hawngzali 40 part 7 tiin a rawn post a, a hmasain he thil hi kan chhiar phawt ange. Hawngzali 40 part 7, Ruihhlo do kawngah tumah ral bang bik lovang u aw. Riziaktu hi Ruatfela nu a ni a, Silai Muphut khawvel leh Mizoramah pawh thalai nunna sang tel suattu, chhungkaw tlak balna thlentu, lusun mang an thlaphana thlentu, Ruihhlo tawlhtute do tur hian tumah kan ral bang thiang lo. A chhan chu inhnamhnawih an lian lutuk tawh. Kan tan rual a ngai. Nikhat thlahnih sanghnih 25 a Central yma leh Mizoram Police tangkawpin ruihhlo lalnu Simawi jail atanga tlan chhuah hrat deuh Burma rama zan tam tlaivara an man te kha chu nep te a la ni. Silai Muphut Number 4 Hawngzali 40 neitu a puh. Henry Chhundeng hi an puh fuh angem ka hre lo. Hei erawh kan hria, Mizoramah hian nu leh pa, pi leh pu atanga sumdawng hausa an awm lo. Dik taka sumdawng tan kum rei lo te chhungin a hausak thei loh tih hi. Chuvangin mimal, chhungkua khawtlang ram leh hnam pawisawitute chu hausa thar thut te an ni tih hi tlang rin dan a ni a. Chung mite chu endawng thiam ila, khawtlang leh kohhranah an tel ve duh a nih pawhin a lailum luah lova inthlahrung deka a sir kila an tel ve ngam tawk nan Zoram mipuiin kan hnawl thiam a ngai a ni. Kan tanrual chuan inthen thianghlim nana kohhran leh khawtlanga themtleng te zawk ang maia an inrawlh ve sek pawh kha kan nuai bo thei mahna. Hei hi ka rawt duh ber a la ni fan. Pawisa nei lo chuan eng program leh event mah huaihawt loh ngam ni se, an huaihawt duh trial a nih chuan sponsorship fimkhur se, chuti lo chu black money, white money a chantir nana sumdawng hausa thut, sponsor tu taima deuh ten kan society hi an ta emaw an ti palh reu reu ange tiin hei a rawn ziak a, a pawimawh khawp mai a, Ruatfela nu thu ziah hi. Hei kan sawi thin a, a mi rethei tak tak entir nanin RV a ni emaw khawilai Aizawl veng tla berh taka a mi in hnuai luh a, zu zuara mahni chhungkua mahni fate chawm ruihhlo an man sak lai hi chu duty te pawh hianin an ti lang thin. Chuti zat chu ruihhlo zu an ti chhia a tiin an rawn puang thin. Amaherawhchu restaurant changkang tak taka zu vel hi chu an man lai hi an ti lang ngai lo a ni. Tin, an man tih thawm pawh hi kan hre ngai lo a ni. Chu chu kan ram dinhmun a ni. Chikaw hmar khan a lo sawi lawk vek tawh. Eng pawh ni sela hetianga dik lo taka hausa thut te vang hianin thalaite rilru a tha lo zawngin nghawng nasa tak a nei a, rim taka thawh chhuah a hausaka hmalam pan tum ve aiin dik lo zawka hausak pawisak lohna kha an thinlungah an rilru a, heng mite hian nghawng tha lo an tuh thin a. Chuvang chuanin eiruk sum te leh ruihhlo atanga an lak luh sum te hi i i do zel ang u. Heng hi kohhran te pawn do ila, tin eng pawl pawh ni ila sponsorship kan zawng dawnin i fimkhur ang u. Chuti lo chuanin hei Ruatfela nu ina a rawn sawi ang hianin black money hi white money a chang thei tlat. A chhan chu an sum kan lo va hman ve tawh a, an sponsorship te kan lo va hmuh tawh chuan thil dik lo an ti tih kan hriat chhuah hunah action kan la ngam thin lo. Aw eng aw eng pawh ni sela Kulikawn Branch yma hianin thuchhuah an rawn siam rup a, a kan chhiar ve leh phawt ange. First Cry dawr khar turin ngen zalen April ni li 2025 Kulikawn Branch yma in an veng chhunga First Cry dawr khara ti tawp turin dawr neitute an ngen. Kulikawn Branch yma in dawr neitute hnena ngenna lehkha an pek a tarlan a nih danin Ruihhlo tam tham tak manna ah Henry Lalbiak zinga a tel ve chu pawi an tih thu leh a bar a khaih tak zet thu an tarlang. In chungchang hi Kulikawn Branch yma Executive Committee chuan uluk takin a ngaihtuah hnuah Kulikawn veng chhunga awm First Cry dawr hi veng chhunga awm zui zel loh hi Kulikawn veng tan leh inchhungkaw tan a tha zawkin kan hria a, Kulikawn Branch yma chuan in dawr hi ti tawp turin kan ngenin kan hriattir a che tiin an tarlang bawk tiin hei an thuchhuah a nia. Kulikawn Branch yma letter hi kan chhiar leng e. Tlai hianin a rawn lang kim lo a, subject ah hian subject ah hian First Cry dawr khara ti tawp tura ngenna ka pi Kulikawn Branch yma hmingin chibai ka buk a che. Tunlai inchhungkua thil thleng ram hmelma leh kan ram Min run chhe mek tur ruihhlo tam tham tak manna ah Henry Lalbiak zingah a tel ve hi pawi kan tiin min bar a khaih tak zet a ni. In chungchang hi Kulikawn Branch yma Executive Committee chuan uluk uluk takin a ngaihtuah hnuah Kulikawn veng chhunga awm First Cry dawr First Cry dawr hi veng chhunga a awm zui zel loh hi Kulikawn veng tan leh inchhungkaw tana tha zawkin kan hria a, Kulikawn Branch yma chuan in dawr hi titawp turin kan ngenin kan hriat tir a che u tiin hei thu chhuah an rawn siam rup mai a. Kulikawn veng hi tihian an inthurual zia chu a hriat theih a, Maituamte chungchangah pawh khanin Kulikawn Branch yma hi an tangrual tawh khawp mai a, sual dona kawngah hianin an thawk hlawk a ni. Engpawh ni sela keini chuan sawi theih vak kan nei lo va, heti hianin ah kan rawn react a ni mai a, engpawh ni sela sual kan dona kawngah hian theih tawp tak meuh meuh kan chhuah zel hi a ngai tlang ni berin a lang tawh a, kan tu leh fate tan ram chan fak awm kan neih theih nan theih tawp kan chhuah ho zel a ngai a ni. Tichuanin hei Pu Zairema hianin heroin Hawngzali Sawmli ah leh a hliah khuhna chungchang vel kha a rawn post a, hei hi kan chhiar ve leng e. Heroin Hawngzali 40 hliah khuhna awm mek khi. Heroin Hawngzali 40 man chungchang thu kan khel mek laiin Zoram celeb pathumte video ni awm a rawn viral ta thut a, hmeichhia hi hai rual lovin tu a nih a hriat mai a, Vanlalpianga leh Siamri erawh anmahni an nih loh thu an tlangaupui mek thung. Raw takin sawi ta tawp ila, Mipat hmeichhiatna a fihlim lo tam tak zingah fahrah ang reng taka mi hriat lo ni ve luk lak tawh si, mahni mualpho theihna tur lakah pawh inveng zo lo hi chu khawngaih ngaihna vak an awm lo a tih theih. An duh leh sex chu lo hmang ta mai se, a video ang zawnga lo lak a mahni hmel ngei chiang tak maia an han tarlang ngam hi zawng mualpho an cho va, an phu tawk an hmu a tih loh theih loh a ni. Mahse an zak lo tulh tulh erawh hi chu a mak ang reng a, khawlai te hi la leng ngam hlawm tak maw? Mahse an rawn mualpho hun hi a pawimawh ru ta riau a, heroin tawlh ruk lamin kan lung a len a, dik lo taka sum la luttute lam kan hawi thuap lai a ni kher a, Henry-a leh a kaihhnawih heroin thu hla an rawn luah lan titih der chu a nih hi. Tih luih vang lam a ni lemin a lang lo nangin thu pawimawh elkhen luah lan turin an rawn mualpho ve tlat a, Zoram mipuite mize dik tak a lo lang ta bawk a, Thu tak tak ai chuan thu vuk vuk leh thu tak pai lem lo, bawh huam huam, ngaihven luih luih hnam naupang kan nih zia a rawn lang leh ta a nih hi. Mahni lawka David-a tual thihna pawh tunah chuan kan sawi zui leh peih tawh mang lo va, Pu Hriata taimak zarah pawikhawihtute hi dan hmanga um zui an la ni zel zawk mai pawh a, anni hi awm lo ta phei se, Zoram mipuite hian kan theihnghilh hmin der mai awm e. A rawn ti a, hei Pu Hriata a rawn sawi chhuak a, a rawn mention a, Pu Hriata hi a fakawm khawp mai a, mi rethei zawk te tan a ding thin a, tin dan pel a che te a khing thei zel mai a, Pu Hriata kan nei hi chu kan van neih ve na a ni. Hei Hawngzali 40 hi kan sawi thin a, FB lamah pawh an post nasa a, tin ngatinge Dinthar veng chhung te hianin thu leh hla an neih loh chuti kha ti ti pawh an awm a, amaherawh chu mi veng chhungin relbawlna kan va hriatpui ve lem lo a, tin Central yma President zawhna an zawh chungchangah pawh khan mi tam takin Central yma President khan a hming a hre lo em ni ti pawl te pawh an awm a, eng pawh ni sela hetiang Mizoram deng chhuak thil dan bawhchhiatna a awm hianin kan NGO te hian thu leh hla hi nei vat thin se a lawmawm thin ngawt ang, awle tun atan chuan kan duh tawk leh phawt ang.